stock market chu bazar a thil chi hrang hrang an zuar ang chi hian ate khin theia bazar lian pui mi in company stock an leile hral na hmun pui ani berani leile hral ti tu te chu retail traders kan ti te foreign institutional investor kan ti te domestic institutional investor kan ti te hi an ni ber pakhat na chuan company te sumlu ti punnan atran puya company ti chuan an sum dona atana mantur sumlu ti punnan company share an hral thin ani panhina minol puitan sum pe punna tur a chhop chuak pathumna economy na mamo mai pialama rampum economy din hun o samtakin min hriat tirani palina company thanzel nana puya company than chuan economy alo thanga economy alo than chuan minol pui investment po alo thangzel don ani khovela hian thil in chu sak thelo omani chu thiam na hi ani inei zong zong po chan vek mala an lak sak thei ve lo chu thiam na ani sumpe pun thiam na hi thil in chu sak thelo midang te ta na man som na ni na ani stock market a hian som borvel pun hriat kan lo nei ve to a chuk chho po kan lo tuar dai ve na sa to ni stock market lama thiam na chhar chuai du chuan he course si lo en zo vek la ila du tok lo fo ani chuan kan website ta hian chip chiar zawka kan course kan da chuaka ilo ngai ven ton nia stock market ina tumber chu company alo len zel na tura sumlu capital ti len zel ania mi pui investment a train an sum do na ti len zela ram economy thak danglam hlok thei khopa len zel hi an tumber ani mi pui minol puin company stock emo sera an han invest hian company chuan sumlu capital enable ve zela company alo len zel chuan na chop alo siam bel ve zela na alo tam chuan na thok te hoin lo an nei thei ve zel baka lo la an tam chuan economy alo thang ve zel don ti na ani ti chuan sum leng wak chu alo tam zela savings te lo tam pha zelin chu chuan company than zel na tura a invest tir le chhong zel thei ani tin company lo thang zel hian an share man te po hi alo ti sang ve zela chu chuan mi puya bok investment return a siam le don ani chu vain stock market hian economy than zel na tura man ro poi mo per a changani kan poisa te hi kan da mai mai tura ni lova na kan thotira kan invest ve anga yani chu chuan economic development virtual zel na tura lo siam don ani economy a thanna om don chuan company a mi puin sumleng wa ka siam tamangaya chu chuan mi puya investment return mangina pelet le don ani chu chuan company a invest tir let thina chu economic development cycle anti thina ni company kan ti chu sum don na ti tura thok ho ti na mai ani thil siam chua emo service pekin sum an thok chuak thina company din ani to chuan dan ang thlapin adin tu te khan company ai o in nei tu ni na te poisa bat thei na tele contract sign thei na thlengin an nei thei ani company hi chi ran thani na din theya heng mimal sum dona sole proprietorship ang chi te sum dona lian nei tu tam tak om theina corporate ang chi te in company adin thei ani hlep hlok na siam profit generation company tumber chu until siam chua emo an service pack atanga hlep siam le hlok na siam ani ber huang zauzel growth and expansion company chuan an inzor chhuah na tur market ti len zela sum tho chhuah tir zel hi an tumber ania an thil siam chhuah te ti tam zelin azor chhuana tur market po an tilian zel thin ani
stock le share chu thil thum huna soi thei si ma se sang deuh si ania stock hi chu a company soina ani theia share hi chu a company a share soina ani hetiang deuh hian voin chu stock pani ka leya Reliance le TVS stocka share som ve ka lei kan ti thei ani stock emo share hi a hlutna sang thei tan hiam thei ania company a che that chuan a hlutna a value a sang anga chu tiang bokin company a che that lo chuan a hlutna kha a tan hiam thei bok ani kan hriat thiam thei nan hetiang hian soyang o company hiram zau tak pakhat angin lo ngai ta ila hiram zau tak hi leitur chuan poisa tam tak angai dona wangin minol puitan chuan le har don ani ti chuan ram lian tak chu ti hian kan han then darta kan then darta ka chuan mi pui minol puitan le alo ol sam ta maya ti chuan mi tam takin an du zat ang zelin an lei thei pha ta ani hetiang che hi ani company share na thodan chu company share hi ram lian taka ngai ta lang minol puin an lei thei don chuan then som alo ngai ta thin ani company share chu an then som chuan kan mamole du zat a zerin kan lei thei to don ani alema kan muang hian company A chuan share som pani aleya company nei tu ni na share za som pani anei to tina ani chu tiang zerin company B C le D te po chuan an lei ve zela an lei zat ang zel khan share an nei ve ta zel ani ani na taka chuan company in share an siam hi za chau ani lova vaibel chetel mei share an siam thin ani company churam lian pui angin kan soi toa churam chuan mana nei ang chia khan company share chuan mana neya share lian pui chu tereu te te kan han then chuan share mal te te chuan man alo nei ta thin ani company in share a then som zat le share mal pakhat man kan han puntir khan company market capitalization kan chuak thei ani market capitalina ko tumber chu company man a hlutna zat a soina ani entirna han peila entirna tan Reliance hi han mang le taila Reliance hi an share khat man hi sang hi zakwa somruk borvel ania tichuan an share nei zat hi crore zaruk somsari paruk an neya tichuan an market capital chu crore nuai somni singthum borvel ani don tinani heta kan hriat tur chu an share man hi a che reng awangin an market capital po hi a che ve reng don tina ani stock market a bultan tirten kan zone an reng thin chu eng stock a nge ka invest ang ti hi ani chumi zona chang thei tur chuan company stock size sang te hi kan hriat a poimo don ani achan chu company size a zir hian ari sa sang theia a hniam thei bok ani lo point profit that theina level kha om ve zel bok ani ama sabera chuan large cap he large cap a hi chuan market capital 10,000 crore chunglam akok deuh bika hemi market a kan invest don chuan kan hriat tur sang han soi tailang ama sabera chuan long term investor risk la sangam lutuk lo tan a thlan om bik ani adot lea chuan risk an hiam awangin a return po a hniam bok ani share price a suna salo share du huna suma a chantir thei a liquid zung thei don tinani chu company ming tha tlu chemei mei to lo turangai anni awangin lokna pereng thei turangai anni bok ani example thabera chuan heng HDFC Bank kan ti te Reliance Industry Limited kan ti te Hindustan Unilever te hi anni
mit ke pa hi chuan market capital 1000 crore atanga 10,000 crore in carvel hi akok deuh bik ani hemi market a kan invest don chuan kan hriat tur sang sang te han soi taila ama sabera chuan long term investor risk la sangam tan a thlan om bik ani adot le a chuan share man hi large cap ain asuna sadeu bik ani share du huna sum a chantir theia a liquidity a thaphian ani large cap ain ari sa sang jok a return po hi large cap ain a pe sang jok ani example thabera chuan Mahindra Logistics kan ti te TCI Express kan ti te Ashok Leyland kan ti te Vodafone Idea kan ti te Suston Energy kan ti te hi an huam deuh bik ani small cap hi chuan market capital 1000 crore hnuailam hi akok deuh bik ani hemi market a kan invest don chuan kan hriat tur sang sang te han soi le taila ama sabera chuan investor ri sang tak langam tan a thlan om bik ani a share price hi asuna sadeu ani share du huna hral theilo chang atam hle liquidity a thawak lo tina ni chu risa sanang bokin hlokna po a pe thaphian ani large cap le mid cap te ain return a pe thei tura ngai ani example a chuan heng aptech kan ti te BCL Industry Limited kan ti te Z Media kan ti te ho hi an ni company bultan tir an ni awangin a risk po asanga risa san chuan a return po atam theia chuti rualin loss te po a om tam thei ani chuwangin risk management kan thiam angai hle don ani stock market chu company share zor chuan angin kan soi toa ani chuan khoya tenge stock chu an zor chhuata kang ti hi zona om theita ni India rama chuan stock bazar pani kan neya chungte chu NSE le BSE te hi an ni hei hi stock exchange an ti bok thin ani NSE le BSE te hi Mumbai a om dei maya hei hi manlaya stock bazara stock an trade dan thin ani tuna kan buang hian hei ai nor buai nuaia hei hi om zia chu a leitu le hral tu tur hi anin zong a abula hian a price lanna signboard angkha oma hemi video a hina ron ang chi alawa maro chu an stock du kha a price kha ain zia ka chumi chu a leitu tur le a hral tu tur hi anin zong loi thin ani ti hian au noi thin ani chu ani chuan he tiang hian a hmuna Mumbai a zukalin kan zuk trade le wang don em ni ang a video en shim pokhan a hmuna zukala zuk trade chu a pe om lo viau ni tro hetian ti tiang kumsang khat zakwa somriat pruk borvel khan India rama internet alo lut chana internet thil ti theina mang thiam chawin sangkha zakwa somkwa palia chuan stock broker ma saber parasram anlo din ta hialani ti chuan hemi hnu atang hian a hmuna bazar ngai tolovin stock broker kaltangin computer mangin kanlo bazar zung thei to ani tun generation a phei chuan computer po mang pe tolovin phone in kanlo bazar zung thei to ani broker hian an tho ber chu kan soi to angin a hmuna zuk au chiama ha taka zuk trade ngai tolovin kan om huna nuam satanga kan lo trade theina tura platform min chhop chua saktu te an nia broker kaltlang hian ol sam takin kan lo trade thei phata ni chu broker kaltlang hian demat account kan trade na tur kan hong theya chu mai baka ol sam taka order kan siam theina tur software te min ron provide boka stock emo share aman kaldan chart te po kan lo nei thei phata ani tunlai India rama broker company kan hmuna sat zual te chu heng te hi an ni Zeroda, Grow App, Up Stocks, Angel One,
5 Paisa. Mati Lal Oswal. ICICI Direct. IIFL. Share Khan. Sub-broker hi authorized person te antitwa an na tho ber chu broker na chok tu ani bera investor te le broker te inkara palai na thok tu ani ber ome investor te stock leile shala te demat account maintain puya te portfolio encol konga te pui thina sub-broker te hi stock exchange a anin register angaya tin broker kaltangin na an thok bok thina ni tin kan sia turbok chu sub broker te re hi sebi guidelines hnuaia omvek an ni ti chuang kan stock bazar te pahnih chu hetiang hian kan hmang thei boka kan stock bazar pakhat zawk BSE hi Sensex an ti bok thina ti chuan bazar pakhat zawk NSE hi Nifty an ti bok thina ni ti chuan India ram a hian stock indices pahnih kan nei tina ni chu chung te chu Sensex le Nifty te an ni stock indices ti omzia chu stock hlom soina ania chung chuan stock market pumpui aya o a India ram stock man chuk chhodan lan tir tu te an ni a omzia chu market atla market a chho kan lo ti hian Sensex le Nifty te hi a chho emo a chuk emo ani thin Sensex a hian stock som thum oma Nifty a hian stock som nga a om ve thung ani heng stock te hi India rama company thaber ber te an nia an che that le che that lo hian stock market pum puya ngonga tin stock market aron hong chuan kan economy pum pui po aron hong don tinani chu ole tuna chuana ai chiang zokin stock indices kha kan soifia lenga kan soifia nan hian investing.com ka mang dona hei hi market check na thae me ma in lo mang ve thin donia ama sabera chuan investing.com a hen kan lutanga helai sira hian indices te a hian major indices ti alo langanga heta hian khovel pumpuya stock market indices sang aron lang chuak don ani kan huang hian a screen kan huang hian hei ama salampanga hian US lampang ten oma chuan kan chuk zela Middle East ten on langa chuan Europe ten on lang chawa chuan a top lampanga hian Asia lampang hiron lang vetani hei Asia chuan indices India chen indices pani kan nei kan tia chu chu Nifty 50 le Sensex kan ti khanita hei tian aron lang tani chuan khovel nang po hian indices sang ania China chon hei Shanghai ti te alar ta a chuan Japan a chuan Nikkei ti te lo lar ta a tiang zel khan khovel pumpuya khan indices sang kha an nei ve ni chuan hei US lama te po Dow Jones ti te S&P 500 Nasdaq kan ti te indices an lo nei ve ta a chuan keini a chuan kan share tur chu kan soitawng khan Nifty 50 le Sensex hi kan indices te pahnih ania hemi te pahnih hi kan stock market pumpui khai khom tu ania market a chho te kan lo ti chuan hei market a chho chuan hei tian aron hring dona market a tla kan lo ti chuan hei midang ang hian alo sen don ani hei Taiwan te po -3 line -3% line atla pating chia khan stock market chu tlak lai te san lai te neya kan indices hian kan stock market pumpui kha aron khai khom don tinani chu a omzia chu Nifty 50 hnuaia khan company somnga om kan tia khami company somnga te kha atla don tinani ta a chuan Sensex a po company somthum om kan ti ta khami company somthum kha atla emo a chho don tina kha ani don ta ni chu tiang chu ani ole tuna chuan stock indices kha kan zir to boka khang indices chunga khan company chi sang om kan ti to a khang company sang khan engzat weight nge ane engzat te reng nge
heng market te hian rizong alo nei ti kha kan zir ho don ani chumi company sang ina wait an nei zat kan hriat ma in kan soi ma in tuna chuan a sector pumpuin engzat wait nge anei ti kha kan en masanga tuna hian NSE site ta hian kaluta NSE site atang hian kan en phot don ani eng sector hian nge weightage anei anei tamdan in dot kha kan en ho chho don ani heta kan muang hian a screen kan muang hian he ama sabera chuan financial service saron langa hei hi 21% loi me anei ni financial service a hian bank ti te oma chuan bank mai ba ka hian financial company kan ti ang chi chi sang kha oma heng angel one kan ti te tam mai kha ti ang chi IIFL ti ang chi te kha ti ang kha oma chuan a dot le chuan poimo chu hei hi ani ta ni IT company IT sector hi 12% loi me aron nei le ni hei hi sector a chuan alien ber dot tu ania IT hi IT a chuan hei TCS kan ti te Infosys kan ti ten lian ta kha chu a company mal kha chuna kina kan en le dona engza chiang nge an lo nei ti kha kan en ho chho le don ani chuan a pathumna chuan hei auto lampangin aron nei rit le viau ni 11.74% lai ania chuan a dot le chuan FMCG kan tiang chi HUL kan ti te ITC kan ti te tiang ho khan aron nei thale ta chuan a pathumna chuan healthcare lampang mo healthcare kan ti chuan pharma kan tiang chi te khan ni ta pharma chuan lar deuh chu sun pharma kan tiang chi te kha tiang kha ani ta nakina company mal kan en le dong kan ti kha chuan apoi mole chu oil gas and consumable fuels hinia hemi chu a hen company pakhat poi mo deuh ma nakina kan enang o chuan adot le chuan metals kan ti te metals and mining kan tiang chi te ni ta Tata kan tiang chi te Tata Steel kan ti te tam me chu kina kan enang chuan adot le chuan power to ta hian consumer durables kan tiang chi te mo Godrej kan tiang chi te kha om ta chuan adot le light construction materials ang chi te SCE kan tiang chi cement siam kan tiang chi te ning chu mo kha tiang che khan om le ta kha tiang khan sector khan ri zong kha an nei ve kan ni poimo bera chuan hei financial service kan ti bank kan ti te finance company kan tiang chi te khan kan stock market chu abu grid ber tina ani ta ni chuan hei apoimo chu kan economy a than don chuan enge thang kan ti chuan bank kan ti te finance company kan tiang chi te kha aron thang don tina ni chu mo heng ho hian kan market kaldan tur kha ashil thui hle don tina ni chu financial services hian mo chu hemi sector weightage cha chuan tu tok tai lang ole tuna chuan khang sector sang khan eng company tenge lo om reng kha han en ho le taila tuna hen financial service kan en meka financial service a hian kan soi tuang khan bank te finance company te om kan ti kha masabera chuan HDFC bank oma ICICI bank kan ti te Axis bank kan ti te SBI kan ti te Kotak Mahindra bank kan ti te Bajaj Finance kan ti te Indices bank kan ti te Shriram Finance Bajaj Finance Service kan ti te SBI Life Insurance Company HDFC Life Insurance Company kan ti te ho kha financial service a hian an om ani chuan adot le a chuan IT lampang hian en le taila IT a chuan heng Infosys kan ti te TCS kan ti te HCL Tech Mahindra kan ti te Wipro kan ti te LTI Mindtree kan ti te ho hi IT sector a company lian zual deuh te an ni chuan adot le a chuan oil gas and consumable fuels lampang hian en le taila kan soi tong khan heta hian company poimo Reliance om kan ti to khania chuan Reliance kan ti te Coal India ONGC kan ti te Bharat Petroleum Corporation kan ti te ho kha an omani chuan sector dot le a chuan FMCG hi apoi mo to khop me ITC oma HUL oma tunma chuan HUL hi lian ber thing khania ma ro chu tunna hian HUL hi athang thalo khop maya
chuwang chuan ITC lampang hin aron le pel ani away te cha po hian hei ani thlau viau to ni chuan ITC HUL kan ti te Nestle Tata Consumer Products kan ti te Britannia kan ti te ho kha an ni sector dot le chuan auto hian le taila auto sectora hian Mahindra an lian bera Mahindra dota hian Tata Motors kan ti te dota Maruti an om le a chuan Bajaj Auto Hero Motorcorp Acer Motors kan ti te ho kha ani sector dot le chuan metals and mining a chuan Tata Steel kan ti te Hindalco Industries JSW Steel kan ti te Adani Enterprise kan ti te ho kha antel ani chuan sector dot le chuan healthcare mo pharma sector kan ti kha ni a masbera chuan Sun Pharma hi lian bera adota Cipla adota Dr. Reddy's Laboratories Apollo Hospital Enterprise Divis Lab kan ti te ho kha ani chuan sector dot le hian construction kan ti te consumer durables telecom kan ti te ho kha ani a heng chu sector te naw kan ti deuh to te ni a Larsen and Toubro kan ti te Titan Company Asian Paints Bharti Airtel mo ka tiang ho kha ani ta a chuan atop lampang an hai to taila sector te berpol kan ti power te construction materials kan ti te service kan ti te ho hi sector te naw de an ni a hei hi NTPC power a chuan NTPC power grid kan ti te ho te an ni a chuan construction a chuan construction materials a chuan Grazim industry kan ti te Ultratech cement construction material an ti chuan hei cement siam kan tiang chi te kha an ni a heng ho hi an ni chuan ato bera chuan service company a chuan hei Adani Ports kan ti special economic Adani Port ho chu soi to ang khan long chol na ania hei service sector te zingami ani ole Nifty 50 kan en na sa to boka tuna chuan Sensex lampang ho hi han en vele thung taila Sensex 30 kan ti a hian kan muang hian company somthum than chua ve thonia away te cha hi a figure hi nang lo ma sela alen danin do ta hi Nifty 50 ne khan ai nang chi chia kan muang hian hey HDFC Bank kan ti te tiang kha ai nang veka figure chi nang lo wanga maro chu ali si chu ai nang chi don ni Nifty 50 kan muang chi kha kan mule don ani amaro chu Sensex kan ti a hian Sensex 30 kan tiang hian company somthum than chu ania somnga kha than chu ave ani lawa maro chu somthum chaw ani ve thunga kan muang hian hey Nifty 50 ami vek tho kha nia tuna kan mu hi company kan mu ho hi amaro chu tlemin atlem big don ta ni Sensex a hian kan muang hian somthum thleng om don ani amaro chu kan share tur chu heng Sensex 30 kan ti le Nifty 50 kan ti te hi apoi mo da na inanga kan economy thanna le than lo na luhchilh tu le kan market din hun ron miron ko mu tu Indices thau kha ani ti kha kan shedon nia ama sabera kan share tur chu stock man che dan hi tu manan sha theilo ni stock man che dan turi share da har khop mea chu wang chuan a predict theilo ni tin kan share le tur bok chu mi chi sang sang ngai dan po hi ai nang theilo shim shim ani hetiang hian an soi fia don ila hetiang hian mi pali in company an zir chian atanga an ngai dan aron soita a hetiang hian soi fia taila moya chuan Tata company chu cheng sang khat vela leila cheng sang khat zathum vela ka shal le thei karing aron ti ta ni chuan a dot le mi sang ve thung chuan Tata ho chu an EV sector atangin athang na sadon chu wangin sang thuma thleng theyang aron ti velea chuan pakhat vele chuan zira point Tata chu cheng sang ni zali vela thleng theyang aron ti velea chuan midang soma ve thung chuan sangkhat zanga tanga sangkhat zariat in car hi kan trade theyang aron ti vele thung ani heta tanga shiat chu ke mani personal a zirpo in kan hmu dan le kan ngai dan hi ain ang theilo ani
chuwang chuan stock price che dan tur hi a predict thei lo ani stock price te chu poimo ber chu supply le demand ania stock market chu bazar angin kan soi to a aleitu le shaltu in thleng kwal ringin share man kha ati cheta ani supply le demand in thak ringin ati che char tina ni ber chu tichuan supply le demand chu drive tu a om le angaya chumi khalkal tu te chu han soi le ta ila ama sabera chuan earnings report company in thali chunga an sum tho chhuwa zat anon puan hian stock price hi aron ti cha thina result a that chuan stock a chho thina result a that lo ero chuan stock man atla thina ni economic indicators hengram chung in rel bol dan kok tu sang GDP kan ti te employment rates le inflation rates kan ti te hian stock man ati chet mai pialama investor teril rupo athak danglam thei ani market sentiment investor ngai danin anglo nuai hian stock man chuk chawa hian atilang chuak to poimo tak an nia heng news te politics thil ronir chuak te le market kaldan tur lorin lok na te hian stock man po hi ati cheve na saviau ani interest rates RBI in interest rate athak danglam hian loan puk le poisa lengwak athak danglam thina interest rate athiam hian stock man asang thina interest rate asan hian stock man athiam thina ni hemi topic hi azal deuh leka level sang lampanga kan la soi fial edonia company news company in chanchin tharan nei thin heng product thar siam chhuwa ti te company shruai tu in thak ti te company in zom kho merger kan tiang chi te le company in leisak acquisition kan tiang chi te hi stockman ati cheve na saviau thin bok ani global events khovel thil thleng chi sang heng indo na te khorel chia na te pandemic kan tiang chi te hian market ati chena saviau bok ani traders how in stockman kaldan heng chart kan ti te le statistical measures mangin mahun a stockman kaldan tur aron in rin siak aron in predict ani berchu ta thina hei hian stockman a hruai bok thina ni stockman ti chatu chu engpo ni sela apoimo ber chu supply le demand san le niam dan kan hriat thiam apoimo ber don ani ache dan tur kan hriat thiam theinan hetiang hian an hlut na han soi fia le taila true value le market value angin han soi fia tailang true value company true value emo intrinsic value kan ti chu a company fundamental ala thanzel theidan le ak nge na soina ani true value hi chu number angin ada ve theilo awangin mi chi sang true value kha ainang lo nuai don tinani chu market value kan ti ve thungi chu tunhuna a company stock man soina ania stock engpo amana kan lo leile hral na hi akok deuh bi kani stock leile hral na hun rem chang kan soi main enge bull market enge bear market han hre chiang phot teang bullish market a chuan stock investor ten stock man hun lo la om zel tura a than bel zel an rin awangin stock an label na sa a chu chuan stock market a stock hlutna ati sang ta thin ani market chhozonga kal tina ani berang chu bearish market ave thung chuan investor ten hun lo la om tura stock price atlak an rin awangin an stock hold sa te po an hral ta thina chu chuan stock market a stock hlutna na satakin ati niam ta thina ni market tla soinan an hmang ve thung thina ni bullish market bull market a chuan share true value aya market value asan chuan
share kha over value tina ania a share hlutna atlak niam theina chance asan to awangin hral a hun ti a hriat tirani bearish market bear market a thung chuan share market value aya true value asan ve thung chuan under value tina ania a share hlutna asan theina chance asan to awangin lei hun tina ani don ani stock man kaldan tur hi chu tuman an hre theilo kan ti to a mi chi hrang hrang ai dan po ain ang lo ti kan in ko mu to boka hetiang hian te khin nam hangin han soi fiale taila ka thlir dana chuan Nestle hian kum khat chungin an sales 15% a thang theang ti in caloring ta ma serin lo tak main 5% lekha thang ta sia hei hi awm zia chu kan lo ngai dan a in a true value kha a hniam ta jok tina ania kan tum a in return kan nei chedon tina ani hei hian a kom hu tum chu stock market a chuan engma hi a hril lok theilowa a rin dik thei bok heklowa stock market kal dan ang top khana kal top mai ni chu kan lo zui ve top mai thina ni stock market a kan thiam na le kan thil hriat thiam na hian chin to khi alo nei thei khop maya hetiang hian han soi fia le taila ma na khan car company a ilo invest ta I car company invest na te hi petrol le diesel chi mang an ni ta heti hun lai hian EV electric vehicle kan tiang chi kha India rama bu a khwar ngai lowang ilo ti ve ringot mai ni chu adikem mi lo en tiang heng I invest lai kha chuan Maruti Tata Mahindra TVS te chuan petrol mang motor company a 100% market an nei ani India rama chuan tuna chuan Ola Tata Ather Hero te chuan EV electric vehicle motor aron siam chuak tatlat maya hun reilo te a 20% share market aron nei thei ani hei hian alan tir chu engkim hi kan lo hrebik lawa hriat thiam vek thei po ani lawa kan lo ring dik vek thei bok hek lo ani kumfe kalta kha chuan EV hian mun aron chang ve ang ti hi kan ring ngai lo ani kan invest du lova ma se hun tha kan bo pelta ani opportunity thal tukha kan chan ve thei ani chu thil reng chu a eng zong a thlir hi a thaviawa amar chu stock market a ve thung chuan kan thlir eng lu tuang ti hi a hlawm ve thung ani hei hi psychological research te po ada thei ani hetiang hian an soi fia le taila I thian nu chuan Vodafone hi a thalu tuk company hlun to an nia aron ti chhota a le lama I thian nu dang chuan ke po tha ka ti ka invest to nge sin aron ti vele zuita hetianga I thian te panhi irin te chuan an lo invest ta ka chuan research than pa po tilem lo chuan I zui ve ta pop mai ni I thian te an che swal chuan I che swal ve don ti na ania zir chiang lem lova I thian te thati kha thai ti ve ringo don chu ania thil thatak chu ani lem lo ani hei hi over optimism risk an ti chu ani ta ani company hlutna tak hi voile khata market value ain a hniam thut thei ani hetiang hian han soi fia le taila telecom company mang hian han soi fia te ang te khin nan heng telecom sector Airtel Vodafone Idea Aircel ate hian kan lo invest chuan an company tho chua earnings po a thaviaw ani chuti mek lai chuan Reliance Jio aron lang thut maya mi zong deuh thoina thlonin an mang box sia heng company dang ho earnings si aron vo cheta vek me ani an earnings a chiat chun an market value an share man po atla hniam don tina ania competitors wangin investment return a chevek don tina ani hetianga competitor thar in an ti chiat company hi
stock market khovela chuan thil thar ani lem lo ani market pumpui le ram chung in rel bolna macroeconomic feltok lo awanga investor ten sum an chan theih na ani entir na thabera chuan stock market bubbles an ti le stock market crash an ti heng covid-19 crash ang chi te hi an ni unsystematic risk company emo industry emo in rel bolna futok lo le competition zolo awanga investor ten sum an chan theih na hi ani entina thabera chuan Reliance Jio in Airtel le Vodafone aron lua lan ang deuh lekhi ani market risk sang kan threto boka tuna chong kan invent thei dan tur kan soile don ani kan risk management a thada na zir hian stock market a hian kan tluang lo thei ani video kan hmuah hian tuzok in nge ka fu thei zawka inrin pistol hmang nge double barrel hmang hian ka fu thei zawkang le pistol hmang hi chuan aka apiang in silai mu pakhat chi a chuak theia aka fu don chuan aka tam ve hle angai don ani muse hmang pa hi han en ve te ang avoi khat kana hian silai mu engemaw za da kap chuak ani a silai mu zong in fulo ma se a futok pakhat tal chu om don ani hei hi ani diversification concept chu diversification chu risk sang lu tuk tura kan invent theina tura man ro pakhat ania asset sang kan invest hian a thalo deuh po lo om ma se a investment tha hawin an ron oi nung le zel thina hei hian loss tam lu tuk tur te aveng thina ni diversification po hi chihi angin han soi le bokila diversification within financial product tile diversification within company sector hemi diversification a hi chuan financial product sang heng bank fixed deposit tite bonds stocks mutual fund ETF gold ta te kan invest thei ani heng investment product sang te hi an hlok hun te an hlok dan te ain ang lo thina then khat te phei hi chu fixed return te an nia then khat a hlok hun lai ani lain then khat ve thung chu a hlok lo lai te ani thina hetia kan semzai thiam hian risk sang taklaka kan filhim don ani hemi diversification a ve thung hi chuan company sector sanga kan thliar ve thung don ani heng auto sector metal defense FMCG bank finance oil sector ate hian kan sem rual thei bok ani heng sector sang te hi sarkar lai zirte season a zirte le khovel thil in lum le dana zirin hlok lai neite hlok na nei mi alo te anom thina hetiang sector a kan semzai thiam chuan risk kan control thei bok don ani diversification ma sazoka hian financial product sang bika a concentrate a amaro chu diversification hnung zoka hi chuan stock market bika a concentrate a stock market a ro po company sector sanga hian a concentrate big don ani asset allocation kan risk ngam zat te kan invest hun chung tur te le kan financial goal te kan hriat hnuwa chau investment kan luhchilh tur ani portfolio siam rem zeu angai thin i investment portfolio kha i en leta i siam rem ve zeu lo chuan i restore thei zat le i investment objective pel thak te po kha alo om ve thei ani chuwang chuan i portfolio kha i siam rema i check zeu angai don ani quality tha chia invest ro company tha le changtlung thok chuak tha stable earnings nei le in real bol dan tha solid management a chia invest thinang che thir thui ro investment reng chu ram thang la ya chuan a reya piang a return a tha a risk po a hniam thin ani
hun rei lo te a chuan investment chu chuk chhoreng ani awangin a return po chereng ani a risk po asang reng ani kan chevel thil thleng chik peiro stock market a thil thleng te kan ram economy a thil thleng te le company an che dan te kan zira kan chik pe reng angai don ani hun masalama khan broker hoin an hathober kan soi toa heng zeroda grow ICI securities te hian kan trade theina tur miron chhop chhuwa sak kan ti toa miron chhop chhuwa sak ber ta chu trading account hi anita ani chu demat account an ti bok thin ani kan demat account a hian kan share leite halo in call khom thina kan du huna kan lein kan thal thei reng don ani kan demat account hi kan bank account nen thun zom ani a kan du huna capital sumlu kan thun theya kan du huna kan la chuak le thei reng bok ani stock lei hun le shal hun hi tu mai nan soi dik thei lova amaro chu fund manager lian ho le hun lai te an shal hun lai te hriat theina kan lo nei ve a heng hun lai kan lo zui ve thei ani heng hun lai kan lo hriat ve thei na hi technical analysis an ti thin ani technical analysis a chuan chart candlestick technical indicators chart pattern te kan mang thei ani heng technical man ro sang hian engti khuna nge an lei hnema an shal hnem dan te kan lo hre ve theia kan lo zui ve thin ani workshop a motor siam te hian tools sang an mangang che hian keini stock trade tur te point kan man ro nei that te chu heng technical analysis te hi an ni don ani company stock thale thalo kan share don chuan company chungril kan zirchian angai thina chumi zirchiana chu fundamental analysis an ti thin ani fundamental analysis a chuan company website te income statement te balance sheet te cash flow statement te kan mang theya heng man ro sang mang hian company in enge anti enge an sum din hun an company a hlokem ti te an sum virtual vel dan thlengin kan zir chiang thei ani stock market kan luhchilh don chuan trading concept le investment concept hi kan hriat thanangai don ani trade ti hi chu leile hral ti na mai ania invest han ti po hian kan sum nei sa kan da kham tho awangin thil leile hral soina tho ania thilin ang si ma se man dan sang si ani trading chu hun rei lo te chunga hlok na kan hmu theina ta na company share kan lei emo kan hral hi ania trading a chuan true value in market value an ngai poimo zo kani traders chuan technical analysis amang thina chuan market suk khe ka zirin lei hun tur le hral hun tur hun rem chang an zong thina ni traders chuan company sum don na le an che that le che chiat an ngai poimo lawa market suk khlek chi an ngai poimo ani investing a chuan hlok na kan hmu theina ta na company shares hun rei zok kan kola aman na san lai bera kan hral le hi ani investor chuan fundamental analysis amang ve thung ani company sum don na an che that le che chiat angai poimo a investor chuan company sum din hun le an sum lak lu apung nge pung lo avil renga company a an sum din hun a that chuan a true value a sang anga chuan an market value ati sang bok thin ani heti hian trading le investing danglam na toy te tein han soi le taila han summarize le tailang ma sabera chuan short term le long term trading a chuan kan soi to a short term theyang ber hi an investment goal ani ta ni hun rei lo te minute nga atanga few months tha khatemo velek kha an investment goal ani ta ni
amaro chu investing a chuan long term ani ta a long term awang hian an long term po hei ai nang lo theia kum khat chunglam kum ni kum thum thleng te pon ani the ani kha investing hoina an investment goal kha ani vela thungani trading a chung kan soi to technical analysis an manga an goal a khan short term goal ani wangin technical analysis an manga kan soi to technical analysis a chuan leihun tur le shal hun tur meron kom hu kan tia khang man ro sang mang khan a leihun tur te a shal hun tur te hun rei lo te atan khan meron kom hu kha kan zui thina ni amara chu fundamental analysis ve thunga chuan investment a hi chuan company tha kha hun rei tak kol turata hang kan lei du awang khan company tha in rel bol na tha management tha product tha mai ba ka earning strong mai ang kha kan du awangin fundamental analysis kha kan thiam angai ani apathumna chuan trading a chuan short term thilman company man su kha khata khan profit siaman lo tum thina ni khami fluctuation kha trader stan chuan a friendly khami short term poisa chawak volatility sang kha trader stan chuan apoimo ani an sum siam na berani ta ni amara chu investing ve thunga chuan khami suwak kha an ignore ve ta ni short term khatianga apoi sakal vak kha investing a chuan apoimo ve lawa investing a chuan long term ani wain khami company than zela serman lo thang zela kha khata khan investor chuan wealth siam atum thin ani atot le chuan trading a chuan technical analysis kan mangan tia ta chuan enge kan manthing kan ti chuan chart ti te candlestick ti te kha kan mang thin ani chuan investing a ve thung chuan annual reports kan ti te kan soi to income statement kan ti te balance sheet kan ti te cash flow statement kan ti te mo khatiang industry report chi sang management meet ang chi khatiang chi ho kha investing atan chuan investment atan chuan research na kan mang thin ani ti chuan dot le chuan trading a chuan kan thil le kha hral le wa turing kan le ani amaro chu investing a ve thung chuan buy to hold kan leina chan chu hun rei takata na kol turin kan leya kan investment akha wealth growth tir kan tuma wangin rei tak hold turata ha kan lei thina ni chuan atobera chuan traders ho chuan kami news chi sang ina fluctuation a siam mang khan profit kan lo siam thina ni kan lo thina ni amaro chu investing a ve thung chuan contrarian approach an tia kami opposite chi khan kami noise news hun rei lo te atana news lo om kha an ignore ani investment a chuan mo an tumber chu kami company than rola kan share price lo thantir ve zela kha ani wangin hun rei lo te atana news lo om kha an ignore thin ani ni khata tan zel stock le shal an ti thin ani minute khata changa darkar khat thlengin le shal an kalpui thin ni khata stock eng mozat an lein an shal thin ani overnight risk la ka chang a him viaw ani a om zia chu atuka ka stock kha atlam vak me nga ti khami lo thona kha a om lo ti na ani technical traders an ni tlang puya technical analysis belangai viaw ani heta kan share tur chu trade a pianga broker fee le tax kan choi awangin poisa in ka tatam du viaw ani ni khat aya tam kol turin stock an lei thin ani scalper ling chi an ni market emo stock lak lai hian a leilama tran an lo la thina a san line an hral le thin ani stock pakhat aya tam hi an lei tlang pui thin ani hi diversification concept an mang thin ani specific risk lak atang a him viaw ani aum zia chu stock thana hian an film khur viaw thina company thalo chu an trade mai lo awang hian
company risang laka ahim viau ani technical traders anni rualin fundamental analysis po an mangtlang pui ani technical le fundamental analysis apoi mo ve ve ti na ani hei hi chu swing trading te ne na soipol thei ani awangin kan soitam tolowanga swing trading IRA shet soinan kan mang thin ani kum khat chunga ta na stock thlan te hi ani tlang pui thin ani kum khat IRA an tin zone tlang pui ani do theina nga tak mi ni angaya an sum pui chu stock chi hrang hranga an sem dar thin hei diversification concept tho amang tinani chu ani tan chuan technical analysis in omzia nei tolova company chungril shia thi an tumber ania fundamental analysis a ani ngat na saviau tinani company kan invest hian kan invest mai lova hetiang hian chanvo le ham thana tam tak kan nei thei ani heng ham thana te kan soi ma in share chini te han soila common shareholder ho chuan public atanga share leite ho hi an ni tlang puya share an lei tamdana zirin voting rights an nei thei ani preference share a chuan thlan bik ten share an nei angchi ani thina voting rights an nei lem lova amaro chu dividend mangin loman an la thina ni voting rights chu common shareholder te chawin an nei theya company a share kan lei hian thil ti theina kan lei ti na ania share kan lei hnem le tlem dana zirin thu neina company a kan nei thei ani company in rel bol dana le vote a te po thu neina kan nei ani stock market a chuan profit a om anga profit a om rualin loss po om thei ani company tha chuan dividend a sem nge thina company in an investor ten hena loman atana an pek thin ani kum tin in emo quarterly in company hlok na kha ilotel ve zel don tinani hei hi ani Warren Buffett ate ho sak em na chan chu a company share lei heng Apple kan ti te Chevron Bank of America Coca-Cola Kraft Heinz atang hian dollar billion khat chuang adong zi ani hei chu company ten investor ten hena share an pek bel na ania kumtinin anti ve chuang lowa ma se investor te loyalty rinom na an siam theinan an huai hot thin ani investor te rinom taka anom theina na an siam ani ber stock split hi bonus ne hian a in kai hnoi trepa amaro chu danglam na ero an omnol ani stock split chu stock chen som tina ani meya cheng som thin kha chenga pani alo ni to don tina ani share price san lu tuk awanga ti niam nan an mang thin ani minol puin an share an lei ngam ve theinan an siam thin ani company ten an shareholder te tana aman tlom zo ka share an lei bel le theina tura offer an siam thin hi ani company nei tu ten shareholder te share an lei let le thina chu chuan public a share che kwal vel kha ati tlema chu chuan share man ati than pha tawak thin ani